A thawh hnihna turin mak leh hlauhawm lawrkhawm Mizo ten a tak ngeia an tawn ka rawn sawi leh dawn a ni. He thil mak tak mai hi Mizorama khaw lar lo ve tak pakhata thil thleng a ni a, a rei tawh viau nain thil tak tak nia sawi a nih avangin inhriat ve atan ka it deuh a, ka rawn tarlang ve mai a ni. Pi Dari te nufa thum hi hmeithai niin veng tla ber leh fal deuh taka dap in chhe te ah chuan an cheng ve a, fa pahnih hmeichhia ve ve a nei a, a upa zawk Thapui pawh kum 12 awr a la ni a, a nau zawk Damtei phei chu kum kua vel chauh a la ni. Ram tang rual an la nih loh avangin Pi Dari chuan rim taka hnathawkin kum tin thlawh hma a la ve thin a. Mite anga ei tur tui hnai nei ve ta lo chu a kum aiin a lang upain a hmel a pawr fap fap hle mai a. A tawi zawngin sawi zung zung mai ila. Pi Dari chu a taksa a rim em avang chuan hrisel lohna hrang hrangin tlak buakin a lu te a hai ta fo mai a. Nikhat chu peihsam lo tak chung chuan feh turin a chhuak leh ta hna hna a, a fate pawh an khaw school awm chhun Primary School ah chuan an kal dun leh hnak hnak bawk a. Tlai lam a lo nih chuan an bang ve ta a, hlim takin an unau chuan an inkawm a, An thiam ang angin chaw te pawh an lo chhum ve a, lo sul hawn hun a nih chuan naupang dangte ang bawkin an nu feh chu hmuak turin kawt chhuah lam an pan ve a. An thianten an nu leh pa feh haw an zui haw sap sap hnu pawh chuan an nu hmel reng a rawn lang ve lo. Ni a tla titih tawh tih chuan hrilhhai takin in lam an pan a, naupang mai an la nih avangin ngaihthat lohna pawh nei chuang loin meilum ai pah chuan beiseina nen an nu chu an la nghak fan mai a. Zan dar riat vel awmah chuan an ril a tamin an mang ang tan hle tawh a. Chutih lai chuan an khua a an laina awm chhun a nu u Dini chu a rawn lut hlauh a, thil awmzia te a zawh chuan a ngaih a tha ta hauh lo mai. Khawtlang punin a zan a zan chuan an zawng ta nghal a, a tuk tlai rawngbawl hun velah chuan Pi Dari ruang chu an feh kawng thlang khamah an hmu ta a ni. Thapuite unau chan chu a rapthlak a, he khawvela an neih chhun leh an thlamuanna awm chhun chu a liam ta. Mi lainat an hlawh hle a, an inchep takah chuan a khat mawi tawkin tlangval inriak pawh an awm ve a, a nudini te chhung an riak ve bawk a. Zanah chuan a nudini leh a fate nen pindanah chuan an mu a, a naupang zawk Damtei chu a sir berah a mu a ni. Zanlaiah chuan an inriak tlangval pakhat chuan Damtei phun ser ser leh zawi te te a a nui hek hek ri chu a hria a. Parda pan te chauh a inzar avangin an va bih dek dek a, a nudin ho chuan tui takin an lo muhil sek sek mai si a. Muthilh a tum ve leh chuan chu thawm bawk chu a hre leh ta a. Fimkhur tak chuan an va bih leh dek dek chu a meng bial awn awn a, a thil va hmuh chuan a thawng khawp mai. Damtei chu muhil reng chung chuan sawi nei tih hriat takin a hmui a phun sep sep a, a nui leh sen sen thin a. Chu ngawt chu a hlau bik lo, a bula a nu Pi Dini Damtei kuah chunga lo mu chuan rum zetin a lo melh run mai chu niin rang lutukin a inlukhup nghal a, A thiante khaih thawh mai te chu a duh rum rum a, mahse sawi chhuah loh chu tha zawkin a hre ta a ni. A tuk zana riah leh pawh chu a chak lo kher mai a, mahse zan khat riahna a input chhuah chu ni theiin a hre si lo. An riahna tur lam chu an pan leh ta sap sap a. A thiante hmelah chuan zep nei tlata hriatna chu a nei a, mahse tumah chuan engmah an sawi lo. Zan rei lamah chuan an muhil leh thap tawh hlawm a, chu tlangval bawk chu kai thotu nei ang mai hian a harh zawk a, hlauhna riau a nei leh nghal. Chutia hlauthawng ru taka a awm lai chuan phun thawm bawk a hre leh ta. Engtizia nge ni hetia thawm awm lai hian an nudini te chu an harh ve ngai miah lo a. Damtei aw ngei mai chuan a nu lo lut rawh a rawn ti leh ta ser ser mai. Mahse, en a tum tawh lo hrim hrim. Puan chuan a inlukhuh tlat a, chulai chuan kawngka chu a ri ṭiah ṭiah a, a va bih leh ta hram a. Tun tum zet chu a thi dang lo chauh a ni. Pi Dari chu a thawmhnaw ṭet hrep hrup leh a thi khawn uaih chuan kawngka ah chuan a rawn vak lut mek a. A awm chin chu inchhungah a rawn lut tawh a, an inmelh chiang hle mai. A vak ṭhum ṭhum lai chu a tawp chut a, a mitmeng rang ruai chuan melh run chungin a lei a chhuah ta zul zul mai a. Chu tlangval chu a intipachang thei thawt tawh lo, a rak ta tuar mai a. Chu veleh Pi Dari chu nui vur vur chungin pawn lamah a tawlh chhuak ta zul zul a. Midang an rawn thawh chuan hmuh hman a ni ta lo. Pi Dinita chuan zep sak tura an ngen avangin chu zana thil thleng chu a tlang thang ta lo a ni. Kar khat hnu velah chuan Thapuite unau chu a nu Dinite in lamah chuan an awm phei ta a. A nu hoa an chenna in chu nitin an va tlawh thin a. Mak deuh chu an in chu tihfai hlim ang maiin chhuat leh bungbel te chu a lo fai hliau thin a, mak an ti thin hle a ni. Nikhat chu a ngaitein an unau chuan an inriang tak chu an va tlawh leh a, an bel fai leh tle hlar a, thisen lo far fap chu an hmu ta a. Eng thi nge tih pa an han hawi chho chu an chhuar sang chungah chuan an nu ngei mai chu lu atanga thisen luang vek hian a lo thu run mai a, a sam te chu a thurin a meng bial hle bawk a. Thapuite unauin an han hmu chiah chu an ṭe nghal tuar a, an ngaih em em an nu hlau chuan pawnah chuan an tlan chhuak a, hlau thla barin an ṭap ta vak vak a, chuta ṭang chuan chu thil chu zep theih zia zang a ni ta lo a, khawtlangah chuan a darh ta vek a, Thapuite unau chuan khawngaih an hlawh zual hle a ni. An kohhranin tawngtaina te nen an hlan hnu chuan Pi Dari thlahrang pawh chu a reh ve hlen ta a ni. Kum 2010 November thla a thil thleng kha a ni a, ka thil tawn tak tak a ni. Ka pa nau ka pate thla a ni a, ka pa nau hi a boral tawh a, a hming chu Muantea a ni. 2010 November thla khan a boral a, kan thenawmah an awm thin a ni. A nupui chuan a boral sawn tawh bawk a. Zan khat chu kan exam a hnaih tawh em avangin lehkha zir ka tum a, mahse kan inah committee an nei bawk si a, kan in lehlamah chuan lehkha ka zir ta a. Chutia ka zir lai chuan ka opposite ah hian ka pate chu a rawn thu ve a, kei chuan ka thiante angah khan ka la ngai a, ka lo en chiang vak lem lo a ni, ka hlau lem lo bawk a. Kan inbe tui tial tial a, a hnuah ka han en chuan ka pate kha lo ni reng mai a, ka che vak a, ka tlu tawp a. Ka pa te committee zo kha an haw darh vek tawh a. Ka pa khan, Mu tawh ang u, a ti a. Ka nu in, I fanu lehlamah lehkha a zir kha, thingpui kan pe lawk ang e, a ti a. A rawn phei chuan min hmu a, ka pa te an rawn phei ve bawk a, kan pastor te an phone nghal a, an rawn kal a, tawngtaina te an hmang a, tichuan kei chu ka harh ta a ni. A hnuah thla khan min rawn hel kual a, ka hlau lutuk a, ka pa te bulah ka sawi ta a, an awih vak lem lo va, mahse a hnuah ka uin a hmu ve a ni ang, a sawi chhuak ve ta a, ka hlau lutuk kha ka khur nasa hle a ni.